usih. Tuzanlei caan ah caan ṭha, caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian a min a hmasa bik ah ka thangṭhat. Zanin ah hian hun ṭha le hun dawm min petu kan Lalpa Isua Krista hnen a lawmthu ka sawi hmasa duh a ni. Cun a pahnihnak ah. Tichuan a pahnihnak chuan. Nihin caan a ka petu pastor le upa vialte cungah le hika a rami unau nan zate cungah lawmhnak bia chim ka duh. A pahnihnak chuan voini a hun min petu pastor le kohhran hote le helai hmuna local zawng zawng te hnenah hian lawmthu ka sawi duh bawk a ni. Holh hi Laimi Chinmi lawngte kan si ko nain kan umnak ai dan cio caah a dangdang in kan holh hna i mah le holh tein thawngṭha chim hi a rak nuam bik tiah ka ruah ve caah le a bik in Mizo holh hi Kawl holh cun ṭhamen sa yi to an ti ei dinnak ah cun ka thiam pah ve ko nain Mizo holh i phungchim le thlacam hi a rak har ngaingai i cucaah cun Sangte kha zei paoh sisehlaw rak ka bawm ko seh tiah ka van sawmnak kha a si. A chan cu Lai kan Lai pastor pakhat kha Rangoon ah Kawl holh a holhmi church ah khan thawngṭha chim an thiah i amah cangah cun Kawl holh in thawngṭha kha a chim ve nain kha church member pawl nih khan a Kawl holh kha an theihpiak lo i Kawl pastor nih khan Kawl holh in a leh ṭhan tikah khan kei zong kha Mizo holh in chim ning law nan theih lo Mizo holh in leh a si sual lai kha ka phan caah sangte kha ka rak i sawmnak a si. Kan hre deuh vek ah kan let to lo mai dawn ni le Chinmi vek kan ni a, kan awmna hmun a hran avangin kan tawng te a lo dang a, Mizo tawng hi ei le bar ei in atan chuan thiam tho mah ila Pathian thu han sawi nan leh han tawngtai nan chuan a har hi ka ti tak zet a. Chuvang chuan hmanah Rangoon lamah Kawl ramah i ti mai ang i Pastor pakhatin Kawl tawngin thu a sawi a, a Kawl tawng kha Kawl tawng vek a leh leh a ngai a, chutiang deuh bawk chuan kei pawh hian Lai tawngin thu sawi, Mizo tawngin thu sawi ila Mizo tawng vek a leh leh a ngai dawn a, chuvang chuan vawinia hian Sangte hi ka rawn sawm na chhan a ni e. Cun a caan hi pathum a si deng i zei caan kan i pumh ding kha ka thei lo na. Eh, a cha ka lawm. Mei ah Thlantlang peng nih phungthluk phung an neihmi um i tlangcung cawnpiaknak bantuk khan a phungchim A saumi cu a lung ai lawm lomi an si, zeicahtiah phuah thiah nawlh an si lai lo an ti. Thantlang lamah khian tinge kan sui mai dawn chu. Oh, interpret le translate hi a har deuh hlek a chu lo chu. Ngai angial an khan kan le dawn khan in hre thiam lo ti kha kan hlau ve deuh bawk a ten ni. Ti ti thin dan an nei a, an ti thin danah chuan thusawi hun sei lutuk period sawi tawp dan thiam lo hi hun pek leh atan a duhawm lo e an ti a, chuvang chuan vawinia hian chungte pawh chu kan thleng thei a ni tih hi ka hlau hle a ni tih ka sawi a ni. Phungchim a saumi cu mi lunglawm lo an si zeicahtiah thiah nawlh an si lai lo, hun pek ṭhan an si lai lo an ti. A sau zongah khan mi lunglawm lo ka si ko lai zeicahtiah nan ka thiah nawlh lai lo ti kha ka theih caah. Thusawi rei cu roih non an ni lo ang tih ka hria a, amarawh cu vawinia hian ka lo hmang rei deuh ta a nih pawhin Min ruai nawn dawn lo tih ka hriat avangin thlamuang takin ka sawi mai dawn a ni. Cu pinah holh leh a si tikhan a dabal lai ti kha theihcia a si caah khan zaangfahnak tein caan kan ra ko la timi te kha thinlung tein rak i ruah cia ko law ti zong kha sawm kan duh hna. Cu bakah cun ṭong leh cawk a nih avangin Reverend Van Lal Hngak a ṭongkam takin hun double hun thuah thit thum a ni dawn a ni ti kha in rilru in in lo hre bawk dawn nia. Si tuante ah nan ka sawm nain ka ra kho lo i atu ahcun biakinn caah camping si ti loin Pathian bia i ruahnak tu in hmang usih law cu zong cu Bawipa nih nan thinlung chungah rian a ṭuan ahcun biakinn caah i zuamnak dingah camping bantuk a si ko lai ti zong kha ka zumh caah Pathian bia lei tu ah kan lut hna lai. A hmai in camping lamah te hun kan hmang thei lo a, amaherawhchu biakinn chhung a ni a, Pathian thu ah camping ang thinlung le khatiang thinlung kha ngaihtuahna seng chungin hun i hmang ho ang u. Nihin kan zate ruahci ding ka duhmi Bible hi kan bulletin ah khan pakhat te lawng kan van ṭial nain hmun hnih ah a um i Voin ni ah ka Bible caang hei rawn tarlantu hi bulletin ah khan pakhat chauh a um nain amarawh cu hmun hnih a mi a niang a, Korin bung 13 caang 13 le Hebrai bung 11 caang khat aṭang a caang hnih. Kha kha chu Mizo ṭawng ka let lawng a chhiar pawn lo et kan kan lo in en ve mai dawn nia. Cuti si ahcun hika zawn ah hin a tlangpi in i ruahṭi u sih ti ka duhmi hi Korin kuat khatnak a ngan 33 a hme 33 hi a si. He thu ah hian voinia kan ngaihtuah ho atana ka duh chu Korin thonkhat bung 13 caang 13 hi a ni. Cucu zumhnak, ruahchannak le dawtnak ti hi a si. Cucu rinnak, innhngahnak le hmangaihnak, faith, hope and love, a ni. Thla kan cam ta hna lai. I ṭongṭai u. Kan Pathian a kan dawtu tuzan lei caan ṭha zong a kan pek caah na sinah kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Bawipa, tuzan lei ah kei na fa santlai lo Na hmaika ah le hi na dawtmi Khrihfabu hmaika ah a nungmi na bia phuang dingin dir in ka um. Ka minung sinak na ka rinh ahcun Bawipa, mual a pho ding lawnglawng ka si. Thiamnak ka nei lo, fimnak ka nei lo, chim khawhnak ka nei lo Bawipa. Ka minung sinak rak ka rinh hlah law Thiang Thlarau nangmah tu a ka hmangtu si law, ka hmurka leidang nunnak hi nangmah nih thuam law ka chungin a chuakmi na bia hi nangmah sinin a rami na bia a si i hika na dawtmi na fale pumpak pakhat cio caah Bawipa a nungmi na bia a si a ṭhawngmi na bia a si an nunnak caah nangmah le kar an hlannak ah thazaang thar a si khawh nakhnga ca dingah Thiang Thlarau in an thinlung ah fiannak a petu hna zong nangmah si ko tiah na sinah thla kan cam. Kan nunnak, kan caan, kan zeizong vialte nangmah kut cungah kan in chanh. Na sunparnak ca tu ah si ko seh tin Khamhtu Jesuh na min bochan in thla kan cam kan Pathian. Amen. Si Pathian bia lei ah lut u si law Korin khua hi Greek mi an khualipi a si i Rom cozah kuttang i a ummi Akhaia khuapi zong hi a rak si. Korin khua hi Greek khuapui a um, Rom sorkarna hnuai a um Akhaia ram khuapui a ni a. Chawlehnak le chawhrawlnak ah minthang ngaingai a si i fimnak lei zongin minthang a si. Sualnak le biaknak a phunphun a umnak khua zong a si. Minthang ngaingai a si ti hi kan hmuh. Khawvel thil takin zirna le ei le bar zonnak kongah te le sualnak kongah te Pathian thu zirna kongah te le thlarau lam rawngbawlnak kongah te pawh hmingthang tak a ni a. Korin khuami hna sinah Paul nih a voikhatnak ca a kuatmi hna hi a chan cu Korin khua i amah nih a rak dirhmi Khrihfabu hna amah nih a sermi Khrihfabu chungah hnahnawhnak le harnak a chuak ti a theih ruangah hi cakuat hi a ṭialmi a si. Korin khuami te hnenah tirhkoh Paula lehkha thawn ah hian in Korin khua ah hian Paula hian kohhran a din te dodalna le harsatna hrang hrang avanga i chung harsatna a tawh te avanga he lehkha hi thawn a ni a. Paul nih aa awlok chonpi bikmi cu an bu chung i a hung chuakmi ṭhennak te hna, sualnak te hna, nupi ṭhitnak lei kong i an buainak te hna, cun right. Thimnak i an hmanmi sa ei le ei lo kong te hna i an chiaṭha thleidannak aa tuaining te hna le Khrihfabu chung umtu ziaza kong te hna cun Thiang Thlarau laksawng pek kong i an buainak kong te hna cun thawhṭhannak kong i ruahchannak an neihning te hna kha a si. Tirhkoh Paula hian chu a kohhran din chhunga buaina a ngaih pawimawh thenkhatah te chuan inthawina te, ei leh in chungchangah te, chi leh chi inthliarnaah te, kohhran chungchanga kohhran chhung atanga buaina rawn chhuak thinah te, kawng tinrengah, hnathawh kawngah, inngaihsak kawngah, Ngilneihna lantir te, heng zawng zawng hi Tirhkoh Paula hian he Korinth khua mite nena lehkha a thawnah hian a thawn tel a ni. Hi bantuk thil vialte chungah hin thawngṭha nih zeidah a chim duh ti kha hi Korinth kuatkhatnak ah hin Paul nih a langhter. Heng zawng zawngah hianin Paul khan Korinth khuamite hnena lehkha thawnah khan engtin nge a ngaih dan, enge a duh dan tih zawng zawng hi a lantir a ni. Cun dal hleithumnak kan zoh tikah dawtnak kong hi a si. Bung 13 kan en leh chuan hmangaihna chungchang kan hmu a. Hi dawtnak hi Pathian laksawng i a ngan bikmi a si ti kha hika cauk chungah hin a langhter. He hmangaihna hi Pathian atanga kan lawmman hlu ber a ni tih he Korinth ziak hian a lantir bawk a. A chim duhmi cu an khua chungah, Khrihfabu chungah zei bantuk buainak, harnak hmanh um ko sehlaw Pathian i a kan dawtnak hi a biapi bik a si ti thawngṭha kha hi nih a langhtermi a si. An kohhran chungah khan eng ang buaina leh harsatna pawh awm mah sela, chung zawng zawngah chuanin hmangaihna hi a pawimawh ber a, hei hi a lantir duh ber leh a ngaih pawimawh ber a ni tih he ziak hian a lantir a ni. Cun hi Korin kuat khatnak chungah hin aho paoh nih theih bikmi cu hi pahlei thumnak dawtnak kong hi a si i hleithum a cang hleithumnak tu nai kan van chimmi ah khan a hmun zungzalmi thil pathum an um. Cu hna cu zumhnak, ruahchannak le dawtnak hi an si. Cu hna lak i a ngan bikmi cu dawtnak a si ti hi a si. Heng zungzung ah hin a khaikhawmna le a a lar ber a kan mi zungzung in a kan hriat thin a cu hmangaihna hi a ni a. Amaherawh chu thil pathum in kawp tlat chu hmangaihna, faith, hope and love ti a kha. Hei hi a pawimawh ber, tirhkoh Paula pawn a dah pawimawh ber a ni. Cu thil pathum cu a hmun zungzalmi zong, a rawk kho lomi zong a si. Cu pathum, cu thil pathum cu engtik lai pawh a awm reng, engtik lai mah che thei lo le laksawn thei lo nghet em em a chu a ni. Cu a hmun zungzalmi thil pathum cu tuzan mei can ah kan zatein zohṭi hna usih, i ruahṭi hna usih ti hi kan sawm hna. Cu thil pathum cu zanin ah hin kohhran hoten i ngaihtuah ho ang u, i zir ho ang u ti hi ka sawm duhna cheu a ni. A pakhatnak ah zumhnak hi kan zohṭi hna lai. A hmasa ber atan chuan rinna hi kan en hmasa ang. Dictionary ahcun zumhnak, faith, timi hi zeitindah a chim kan ti ahcun biahalnak um lo question mark, why timi um lo hin zumh tok, fek tein zumh le i bochan hi a si tiah kan hmuh. Dictionary lam kan en chuan faith, rinnak kan ti hi zawna a um lo a, Period a ni a, hmuh tur pawh awm lo a rin tawpna hi a ni. Cun cucu present tense, atu a si liomi hi a si. Cucu present tense i ti rin tawpna thil awm lo te va hmuh theih hmuh mit a hmuh theih lo thil awm lo thil awm nia hriat si rin tawpna hi a ni. Cun kan Baibal nih cun zeitindah cucu a chim ve kan ti ahcun Hebrew a ngan pakhat eh a hleikhat a ngan hleikhat a hme pakhat in van pahnih chungah khan fiang tein a kan chimmi kan hmuh. Chu chu Bible-ah engtin nge a inziak tih kan en chuan Hebrai bung 11 chang hnih leh chang khat leh chang hnihah chiang takin kan hmu thei ang. Zumhnak ngeih kan ti hi kan i ruahchanmi kan hmuh ṭheo lai ti kan zumh le a taktak le a ngaingai a simi thil kan mit in kan hmuh khawh lomi hi an um ko ti kan zumh hi a si a ti. Rinna chu a awm ngei ti kan hriat a, kan hmuh theih si lo. Kan rin tlat si, a taktak awm ngei a kan rin thil hi a ni. Cu bantuk zumhnak cu kan pupa hna nih an rak ngeih ruangah khan Pathian lung an ton. Chutiang rinna chu kan thlahtu hmasate khan an lo nei avangin Pathian lung an lo ti awi tawh a ni. Ahohmanh nih zumhnak loin Pathian lung tawn khawh a si lo. Tumahin rinna loin Pathian hmel hmuh theih a ni lo. Zeicahtiah Pathian a fuhmi paohpaoh nih cun Pathian cu a um i amah kawlmi cu a kawlmi cu laksawng a pek hna ti kha an zumh awk a herh. Tu pawh Pathian zawng tawh chuan lawmman a hmu ngei tur a ni tih hi rin tur a ni. Cun Hebrew 11 cang riannak ah khan Pathian nih Abraham kha a auh tikah a bia a ngaihtertu le kan pek lai tiah a kamhmi ram i a kaltertu zumhnak he a hmuh bal lonak, a phak bal lonak, a theih bal lomi hmun i a kaltertu kha zumhnak a si. Rinna kan ti cu Hebrai bung riat ah khan Abraham a Pathian au khan a thu ngaihthlak tirtu ram a la pek tur a tiam leh amah kaltirtu a rinna kha chu chu rinna chu a ni. Abraham cu zumhnak vialte pa tiah aho paoh nih kan theihmi Baibal ah kan hmuhmi a si. Abraham cu rinna pa tiah mi zung in a kan hriat le Baibal a kan hmuh hi a ni. Cu Abraham cu zeitindah Pathian a zumhnak hram ai thawk ti kha von zoh ta hna u sih. Abraham-a chuan engtin nge Pathian a rin tih hi a che pakai in in en dawn teh ang. Genesis a ngan 24 a hme 2 le 14 ah kan hmuhmi cu Abraham le a pa Terah te kong an si i Abraham a pa Terah cu Pathian dang a bia tiah kan hmuh. Genesis bung 24 caang 2 le caang 14 ah cu mi chungchang cu kan hmu a. Abraham le Abraham a pa Terah chungchang kan hmu a. Terah chuan Pathian dang cemetery chikhat a bia a ni ti kan hmu a. Commentary, Bible commentary cheukhat nih cun Pathian dang a timi kha idol khi milem a biami a si tiah a hrilhfiah. Commentary thenkhat ah chuan Pathian dang tih hi idol tiin ziak a awm bawk a, chutiang chuan a hrilhfiah bawk a ni. Abraham a pa Terah hi milem a biami a si lawng si loin cu milem cu a ser i milem ser in zuar in a paw ai cawmmi a si ti hi kan hmuh. Abraham a pa Terah chu milem bia mai a ni lo a, milem siamtu a ni a, a siama chu a man a bia a, chu mai ni loin a zuartu le chumi a eizawngtu chu a ni tih hi Bible ah chuan kan hmu thei ang. Cuticun a pa nih Abraham a pa nih milem a sermi kha Abraham nih a zoh lengmang tikah a thinlung i a rak chuakmi le a zumhmi cu zeidah a si tiah cun. Tichuan Abraham a chuan a pa milem siam cu a en a en chuan he milem hian siamtu a nei a, ringtu a nei tih pawh a hria a. Chutiang bawkin mihring pawh hian siamtu Rin tur a nei a ni tih hi a ring tlat a ni. Cuticun Abraham a pa nih milem a siam bantukin kanmah minung vialte zong hi sertu kan nei ti kha a zumh tikah cu a zumhnak nih cun sertu Pathian he khan a tonternak a si. Chutiang bawk chuan milem pawh siamtu a awm ang bawkin Abraham a pawhin keini mi zawng zawng pawh hian siamtu kan nei tih a rinna avangin a siamtu chu zawngin chu chu Pathian nena inhmuhtir leh in intawntirtu chu a lo ni ta a ni. Phundang in kan chim ahcun cu zumhnak cu Abraham i a zumhnak a hmutu le a hngaltu cu sertu Pathian kan Pa hi a si. Tawngkam dangin han sawi dawn ta ila, chu rinna siamtu leh awmtirtu a chu. Kan Pathian kha a hmutu cu Pathian a si. Aw, tawngkam dangin han sawi ta ila, chu rinna leh i awmtirtu chu kan kan Pathian a ni tih hi i kan rin a ngai a ni. Inti zawk nen. Cucu Pathian a hmutu cu Pathian a si. Cuticun Abraham nih Pathian a zumhnak kha a hram a thawk. Tichuan Abraham a Pathian a rinnak kha a zung kaihna cu a ni. Cun Genesis 12 cang khatnak in cang sarih chung i kan hmuh kan hmuhmi cu zeidah a si tiah cun Pathian nih Abraham kha a auh tikah Abraham nih Cu a autu Pathian cu a hmu lo. Sihmanhsehlaw tunai kan chim bantuk khan a zumhnak in autu Pathian kha hmu lo hmanhsehlaw a zumhnak in a auhnak a fialnak hmun ah khan a kal i Pathian nih a hruainak lei ah khan Abraham nih a zumhnak cu a zulh ngammi a si ti kha kan hmuh. Genesis bung 12 caang khat le caang sarih kan en chuan Abraham-a kha kotu a awm tih kan hmu a, Abraham-a chuan a kotu a hmu lo a, mahse a thu erawh chu ngaithla a, a tirhna hmunah a kal nghal bawk a, chu chu kal tirtu a chu rinna, faith, kan ti a chu a ni ta ni. A hmu lo nain a zumh tawp i cu a zumh tawpnak cun a zulh tikah khan Pathian lung a ton. A mit in hmu lo mahse a ring tlat a, chu a rinna chuan a kal tir a, a tih tir a, chu a tih chiah chuan Pathian a va hmu thei ta a ni. Zeitluk in dah Abraham a zumhnak a ngan ti cu aho paoh nih kan theihmi a si. Eng ang khawp in nge Abraham a Pathian a rin ti hi mi zawng zawng in kan hriat vek a ni a. A tar hnuah kum zakhat hrawng a si hnuah a ngeihchun fapa te hmanh kha Pathian nih thawi dingin rak ka pe a ti alnak biahalnak zeihmanh nei loin a pe siang toptu a si i cu pek siannak a neihtertu cu zumhnak kha a si. A tar hnuah fapa pakhat a nei a, Pathian in a dil a, i fapa in Min pe rawh tia pek tirtu a cu a rinna cu an i leh ta ni. Genesis 22 caang hnih i kan hmuhmi cu Pathian nih cun a thawh i, Na fapa, fapa pakhat lawngte na ngeihmi Isak na dawtmi kha i lak law Moriah ram ah va kal. Cuka ah cun kan hmuhsak laimi tlang cungah khangh thawinak ah na khangh lai, a ti. Genesis bung 22 caang ni ah cun Pathian Pathian in i fapa i, i, i neih Isaka kha halral thil hlan ah Moriah tlang ah kal la, chutah chuan chutah chuan va hlan rawh a ti a, tichuan A Mizo tawng hian kan hre mai thin lo a, helai hi halral thil hlan ah hlan rawh a ti tih thleng hian ni mai teh se, a fiah zawk in ka hria. Cu thawinak lei an kal tikah Abraham nih a fapa le a sinum pahnih laa he ai kalpi hna i tlanghram an phak tikah a tlun deuh tam deuh ka chim lai an va phak tikah A sinum pahnih kha la he tlangtang ah a chiahtak hna i a fapate he cun an kai i tlang an kai cuahmah lioah a fapa Isaac nih, Ka pa, ni dang i kan kal tawn ah hin thawi ding sa tuufa kan i ken. Nihin hi mei kan i ken, thing kan i ken, khuazei ah dah tuufa a si tiah a hal. In thawi tura an kal a, Moriah tlang ah khan Abrahama leh a awmpuite pahnih an kal a, a fapa Isaka nen. Tichuan, tlang hnuaiah chuan a awmpuiten an lo nghak a. Isaka nen chauh chuan an pafa in tlang chungah an kal a, Isaka'n, Ka pa, mei a awm a, Beram, mei a awm a, thing a awm a, khawnge Beram? tiin a zawt a. U le nau hna ruat hmanh u, kan hrinfa le nih kei hi fapa pakhat ka nei, fanu pathum ka nei i ka fapa Pathian nih thawi dingin rak ka hal sehlaw ka ti kho hnga maw, ka pe kho hnga maw ti hi ka ruat ṭheo. Unaute u, i min ngaihtuah chiang u. Kei hian fanu pathum leh fapa pakhat ka nei a. Pathian hian ka fapa hi Halral thil hmanah hlan rawh tiin min dil ta se, ka pe thei a ngem? Pe thei turin ka thinlung hi ka siam thei ngem? Mahni theuh hi i lo inzawt ang u. A fapa a dawt cikcekmi, a tarhmui a neihmi fangkhat nih ka pa, khuazei ah dah tuufa a um tiah a hal tikah Abraham thinlung ah minung sinak in zeitindah a hei feel ve hnga? A fapa mal nei chun a hmangaih leh a duat em em kha Pathianin halral thil hmanah hlan turin a tih a a dil khan mihring ngaihtuahna ram atang chuan eng ang khawpin nge a thinlungah hian a awm ang, eng ang khawpin nge na a tiang a harsa a ti ang tih hi kan ngaihtuah ngai ang. A minung sinak cun ka fa nangmah hi kan thawi lai ti cu a ti kho bak ve lo. A mihring mihrinna atang chuan ka fapa nangmah hi halral thil hmanah kan hlan ang che tih hi a ti thei mawlh lo a ni. Sihmanhsehlaw zumhnak in a fapa a biahalnak a lehmi cu Bawipa nih a khan te lai a ti. Nimahsela rinna a tawngkam ah khan Lalpan a la ngaihtuah ang tih hi a chhan theihna awm chhun chu a ni. Pathian nih a khan te lai ka fa, ka fapa tiah a titer khawhtu kha a zumhnak a si. Lalpan a ngaihtuah ang tih tihtir theitu kha a rinna chu a ni. Hebrew hleikhat cang hleikuanak ah Abraham nih khan Pathian nih Isak cu Isak cu thihnak in a thawhter khawh ko tiah a rak zumh i cu bantuk cun Pathian nih Isak cu a thawhter taktak ko tiah ti khawh a si ko ee a ti. Hebrai bung 11 caang kua Abraham a khan Abraham a khan Pathian in Isak a cu thihnak ṭang a thawhtir thei a ni tih a rinna chu Pathian in Abrahama chuan Isaka chu thihna atang a thawhtir tak tak angin a zuk hmu thei a. Hei hi Mizo Bible ah chuan thi nu tho leh angin a hmu a, a lawm ta em em a tih a nia. Lai Bible nena han englo khan tlemin an ki kawi deuh a nih kha. Chim duhmi cu Isak cu thihnak in a thawhter taktak lo nain Abraham a zumhnak in Pathian nih a khan te lai a timi kha tlang an phak taktak tikah amah ai ah thawi ding tuufa tukawng kha Pathian nih a pek hna tikah amah tu kha thihnak in a luat i tukawng tu kha thawi a si. Cucaah cun thihnak in a tho ṭhan ti a langhter duhmi cu a si. Thihnak atanga thawhlehnak ah hian a rinna a mihringa kha a tho leh ni loin a rinna a vanga beram rawn in tum chawp leh thi nu tho leh anga a zuk hmuh theihna laia kha a rinna chu a ni. Cucu Abraham i a zumhnak kha a si i a zumhmi zong kha a si. Cucu Abraham na a rinna le a rina chu a ni bawk a ni. Asile kannih teh nang le kei teh zeidah kan zumh i nihin kan zumhmi hi ahodah a si? Anih le tihian mahni ṭheu han in zawt ta ila, keini ho hian tu nge kan rin a, nang le kei hian tu nge kan rin a, kan rinna chuan eng kawng hi nge min kawhhmuh tih hi i han zawt ve chhin teh u. Pathian nih vawlei a rak ser minung a ser tikah amah he zungzal i hawikomh dingin a sermi kan si. Pathian khawvel a siam khan amah nena nitin a leng tuna inkawm hlim thin turin mihringte hi min siam a ni. Sihmanhsehlaw Eden dum ah kan ralpa Satan nih a rak hlen hna ruangah cu i hawikomh ding cu i ṭhen in kan um. Nimahsela, Eden huanah khan Setana thlemna vanga vangin nitina inpawl hnima inthian tura kha kan lo in U leh RN kan lo in ral kher ta zawk a ni. Cuticun Pathian sinin kan i hlat i sualnak chungah kan pil thluahmah. Chuta tang chuan Pathian hnen atangin kan hla telh telh a, sual kawngah kan pil telh telh bawk a. Cuticun sermi minung paohpaoh hi misual lawngte kan rak si. Cuta tang chuan mihring piang tawh reng reng chu misual vek kan lo ni ta a. Rom a ngan pathum pahra kan zoh tikah. Rom bung thum cang sawm kan en chuan. A dingmi ahohmanh an um lo, Pathian a hngalmi ahohmanh an um lo, a kawlmi an um lo tiah kan hmuh. Pathian zong reng an um lo, Pathian hmu reng an um lo ti kan hmu a. Misual lawngte kan sinak kha a langhter. Misual kan nih zia a lanhter a. Cu kan sual thenhnak ca dingah cun zeihmanh a tuah kho lomi kan si zong kha hika zawn ah hin Rom a ngan paruk 23 ah fiang tein kan hmuh. Kan sualnak vangin mahni pawh in chhandam thei lo, mahni pawh in ti thianghlim thei lo kan nih zia i Rom bungruk caang 23 ah vek kan hmu leh a. Cu sualnak cu, cu kan tuah cuahmahmi sualnak Pathian he kan i ṭhennak in kan pil cuahmahnak i a phichuak cu thihnak a si. Sualnak man cu thihnak a si. Cu kan sualnak cu Keimah nih kan in ti thiam min thei lo a, cu sual man cu thihnak a ni ti hi a answer a diknak kan hmuh thei a cu umchun cu a ni. Cuticun minung vialte hi thi ding lawngte kan si. Cuticun mi zungzung hi thi thi tur vek kan ni. Cu thihnak cun ahohmanh a luat khomi kan um lo. Cu thihnak cun tumah pumpelh thei kan um lo. Israel mi pawl hna nih cun cu an sualnak chungin an luat khawhnak ca dingah cun hitihin thawinak an tuah. Israel ho chuan cu sualnak cu thihnak tangah chandam an nih theihna tur chuan in thawinak an hlan ṭhin a. Cu thawinak cu kum khat ah voikhat tlangbawi ngan nih hmun thiang bik ah a va lut i tuufa le caw tuufa thi le caw thi kha i put in Pathian sinah thawinak sual thawinak kha a tuahpiak hna. Cu in thawina cu puithiam lal berin beram le bawng thisen in hmun thianghlim berah kal in cu sualna cu in thawina tan a va hlan ṭhin a. Sihmanhsehlaw Hebrew a ngan pahra a hme pathum kan hmuhmi cu Cu thawinak nih cun an sualnak kha a thianter lo i an sualnak tu kha kum fate in a hngalhter ṭhan lengmang hna. Hebrai bung sawm caang 13 ah cun cu inthawina chuan cu sualna cu a ti thianghlim a ni lo a, cu suala cu kum tin in a hriatchuahtir zawk a ni. Zeitintiah cawtum thi le meheh thi nih cun sualnak kha a hlo kho taktak lo, a ti. Engvang nge ti chuan cu kel thisen le bawng thisen chuan sualna chu a tleng fai tak tak thei lo a ni ti hi a lantir a ni. Cuticun sual kha zeihmanh nih a thianter khawh lo i Pathian he i hawikomh ṭhan khawh kan si lo tikah Pathian nih Zeitindah hi ka sermi, keimah mui loin ka sermi ka minung he hin kan i hawikom ṭhan lai i ka fa ah an si ṭhan khawh lai ti kha a ruat. Tichuan Pathian chuan kei ka hmel hmu lo a, ka fate, ka mihring te nen hian engtin nge kan in ṭhian ṭhat leh thei nga, engtin nge kan in komh leh thei ang ti hi a ngaihtuah a. Profet te a thlah hna. Zawlnei te a tir a. Sihmanhsehlaw cu nih cun an sualnak khan Pathian sinah a merter hlei hna lo. Nimahsela chung te pawh chuan mihring sualnak Pathian lak aṭanga an sualnak kha a ngaidam thei chuang lo a. Cu tikah Pathian nih a ngeihchun a fapa pakhat te kha a kan dawt tuk ruangah vawlei a dawt tuk ruangah nangmah le keimah a kan dawt tuk ruangah a rak thlah. Cuticun Pathian in a fapa mal nei chun a cu nang le kei min hmangaih luat tuk avang le khawvel a hmangaih luat tuk avangin. Sual nei lo a kha sual nei a rawn siam a, khawvel a rawn tir a ni. Kanmah kan sual man i kan thih ai ah khan amah kha thi dingin tuufa kan sual thawinak caah tuufa ah hmangin a rak thlah. Kan sual khawi nan Beram ah rawn chantir in nang leh kei in a chhandam kan nih theihna leh kan sual te ngaihdam a nih theih nan Beram Beram inthawina atan Pathian in a Fapa mal neih chhun chu a rawn hlan a ni halral thil hlan ah. Johan pakhat cang 20 le cang kuanak ah kan hmuhmi kan hmuhmi cu Tipil petu Johan nih zohhmanh u, vawlei sualnak a kalpitu Pathian Tuufa khi a ti. Johan a bungkhat ca 29 ah cun Baptistu Johan a cuan. En ro khawvel sual sual phurtu khi tiin kan hmu a. Kan sualnak vialte phurtu dingah a rak thlahmi Pathian Tuufa a si. Kan sualna zong zong phur tura Beram lo awm a cu Lal Isua Krista hi a ni. Cu Jesuh Khrih nih cun zeidah a kan tuahpiak ti hi hika han zoh hna u sih. Cu Lal Isua Krista cun enge kan tan hian a ti ti hi hetah hian in en leh teh ang. Hebrew a ngan pakua 12. Hebrai pumkua caang 12 ah chuan. Khrih nih thlam chung khan a va kal i voikhat ah zungzal ca za dingin hmun thiang bik chungah a va luh tikah raithawinak i pekchanh awkah cawfa thi siseh, meheh thi siseh aa put lo, amah thi thengte kha aa put i khamhnak kha a kan serpiak, a ti. Hebrai pumkua caang 12 ah cun ka soi vek lo anga Beram thisen ni loin ran thisen ni loin ama thisen nge in min chan chuak ti kan hmu ani. Israel mi pawl hna nih an sualnak in thiannak ca dingah cawtum thi, meheh thi, Tlangbawi ngan nih a thawipiak hna i an thiang lo. Sihmanhsehlaw nang le kei cu Jesuh Khrih nih amah thisen ngei kha Pa Pathian hmaiah i put in thawinak a kan tuahpiak i miluan ah a kan canter. Israel fa ho chuan an sual te thawi nan beram thisen, kel thisen le bawng thisen an hmang ṭhin a. Nimahsela chu chuan an sualna a tleng fai zo tak tak lo a. Nang le kei erawh chu Kan sualte ngaihdam nan Lal Isua khan ama thisen nge chu Pa Pathian hmah kengin kan sualte thawi nan a hmang a, chu chu kan chhandamna pawh chu a ni. Rom a ngan panga a hne pariat ah. Rom bung nga cang riat ah chuan. Asinain Pathian nih cun zeitluk in dah a kan dawt kha hitihin a langhter, Kannih cu misual kan si ko rih lioah hin Khrih cu kan caah a thi, a ti. Nimahsela Pathian nih tluk in nge min hmangaih, misual kan nih lai pawhin Lal Isua Krista cu kan thi ai a thi turin Pathian a thi a vangin a ti a ni, a thi a vangin. Cun cangruknak ah zeihmanh a tuah kho lomi kan si ko lioah khan cu caan thengte ah cun miṭhalo mi kan caah Khrih kha a thi ee a ti. Caangruknak chuan engmah ti thei lo kan nih lai khan hun khirh tak kan um lai khan Lal Isua cu kan tan a thi a ti tawh bawk a. Chim duhmi cu kan sualnak in kan luat khawhnak hnga ca dingah Pa Pathian he i rem ṭhan khawhnak hnga ca dingah zeihmanh a tuah kho lomi misual kan si ko cuahmah lioah khan Pathian nih a kan dawt tuk ruangah a Fapa Jesuh Khrih kha a thihter i cuticun kannih cu sualnak in thianter kan si ti kha a chim duhmi a si. Hem a lantir duh cu misual mahni sual pawh in ngaidam thei lo, mahni pawh in chhandam thei lo kan nih lai pawh khan Kan sual zongzong te min chhandam a Pathian nena inzawmna kan nei leh theihna tura kawng min kawhhmuhna chu hei hi ni. Minung kan sual man kan thih dingmi kha atu cu na sual caah na thi lai ti kha si ti loin cu thihnak nih tlanhnak nih kan caah tlanhnak ser a si cang caah cu a rak zultu a phichuak cu hihi a si na sual ti si til na sual lo ti biakhiahnak kha nangmah le keimah kan caah a si. Kan sualte thawi nana thisen chhuak, keimahni thisen chhuak ni loin, ama thisen a chhuah tawh avangin nang tisualtu kha i sual a ni tawh lo a, ngaihdam i ni tawh tih a entir bawk a ni. Johan a ngan pathum hlei ruk bi chung i a chim bantuk khan, cu Khrih Jesuh ka caah a thi i ka sual ruangah keimah ai ah a ka thihpiak ti a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an hmu lai, a ti. Johan a bungthum caang 16 ah cun kan thi ai a thi catuan ah um reng a Kan rin chuan chatuan thi tawh lo a chatuan in an nung tawng tiin kan hmu bawk a ni. Cucaah cun a cunglei i kan chimmi ahodah kan zumh, zeidah kan zumh kan timi kha kan zumhmi cu kan sualnak ruangah a thi ding a simi nangmah le keimah kan caah a kan thihpiaktu, a kan khamtu Jesuh Khrih kha kan zumhmi a si. Chuvang chuan a chunglam a kan sawi tak zawng zawng ah khan kan thi kan thi keimah nih thi tawh lo kan thi ai kan thi ai a thi cu thihnak ringtu te cu chatuan in kan nung tawh dawn a ni ti kan hmu thei a ni. Cu kan zumhmi cu kan hmu maw? Cu kan rin a cu kan hmu em? Hmu hlah. Kan hmu lo. Kan hmu lo nain kan zumh. Kan hmu lo nain kan ring thei a ni. Voikhat cu kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhan hnuah zultu hna sinah ai lang i Voikhat cu Lal Isua Krista a thi ah a thaw le hnu khan zirtirte hnenah a in lantir a. Cu lio ah cun zultu 12 a rak lak i pakhat a si vemi Thomas kha a rak um lo. Cutah cun zirtir 12 te zingah pakhat zirtir ni ve tho Thoma kha a lo um lo a. A hawile nih Jesuh Khrih kan Bawipa kan zulhmi kha a tho ṭhan ti an chim tikah A ṭhiante chuan Lal Isua Krista kan rin kan zui a kha thihnak ṭang a tho leh a ni ti an han hrilh khan. Thomas nih ka zum lo. An khenhnak a kut ka hmuh hlan le ka tongh hlan le fei in an sawhnak a hnak ka hmuh hlan cun ka zum lo a ti. Thomas chuan ka awi lo. An khenh ve kut ka khoi hma le a nak ka zen hma chuan ka awi lo a ti a. Johan thawngṭha a ngan pakul a hme 29 kan hmuhmi cu Cancin ṭha Johan ah Bung 20 caang 26 aṭanga 28 a kan hmuh cu Jesuh Khrih cu zarhkhat hnu hrawngah khan zultu hna sinah a rak lang ṭhan. Caang 29 ah cun Jesuh Krista cu kar khat hnu ah cun amah zuitute hnenah a run in lan a run lar chuak leh a. Jesuh nih Thomas cu a thawh i, Jesuh Krista cun Thomas cu a bia. Zohhmanh, an ka khenh chihnak ka kut le fei in an ka sawhnak ka hnak hi rak tawng, a ti. En rawh, min khen ve na ka kut hi khoi la ka nak hian zen rawh, a ti a. Thomas nih ka Bawipa le ka Pathian, a ti. Thawma chuan ka Lalpa le ka Chhandamtu Lal Jesuh Krista a ti a. Cu tikah Jesuh nih a chimmi cu, Cuticun Lal Jesuh a soi cu, Na ka hmuh caah na ka zumh. Min hmu avangin min ring a. Sihmanhsehlaw Nimahsela keimah hmu loin keimah min hmu lo a. A ka zummi hna caah cun min ring hnenah chuan lunglawmh awk a va si dah tiah a ti. A va Mizo ṭong ah cun hei hi a soi dan cun hmulo a ring cu a van nei a ham ṭha e a ti a ni. Hmuh i zumhnak in hmuh lo i kan zumh ahhin mi thluachuak mi lunglawm kan si ti hi hika zawn ah hin fiang tein Bible nih a kan cawnpiakmi si. Mu a ring zo ni lo a mulo a ring hi mi van nei an ni ti hi Bible in hrilh tung cu a ni. Rome ngan pakhat A ngan panga a hme pakhat. Rom bunga chang khatah chuan. Atu cu zumhnak thawngin thiamcoter kan si caah. Rinna vanga thiam cantir kan nih avangin. Kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian he kan i rem, a ti. Kan Lalpa Jesuh Krista avangin Pathian nen in remin kan lo awm a. Zeicahtiah minung cu. Engvangin nge ti chuan mihring chu. Pathian he remter a sinak cu zumhnak thawng lawnglawng in a si tiah. Pathian nena inremna siamtu chu rinna chauh a ni tih hi Rom bung thum chang 28 ah kan hmu bawk a ni. Cucaah cun zumhnak kan timi cu. Chuvang chuan rinna kan tih chu. Kan hmuhmi kan zumh si loin. Kan hmuh kan rin ni loin. Kan hmuh lomi a um hrimhrim i. Kan hmuh lo a um a ni tih kan hriat si. Kan va tawn te lai ti kan zumhmi khi a si. Kan la hmu ang, kan la hria ang tih kan rinna hi a ni. Kan tong kho lo. Kan khawih thei lo. Kan hmu kho lo. Kan hmu thei lo. Sihmanhsehlaw. Nimahsela. Kan zumh tak. Kan ring tlat si a ni. Khakha zumhnak kan timi cu a si. Cucu nih rinna kan ti cu ni. Cucu Pathian nih cu zumhnak kan neih ding cu a kan duhpiak bikmi zong si. Cucu nih Pathian cu rinna cu nih mi zong zong in a nei tur a min duhsak ber a cu. Cu zumh cu amah zumh kha a si. Cu rin cu amah rin cu a ni. Amah Pathian cu kan hmu lo. Amah Pathian cu kan hmu lo. Sihmanhsehlaw amah cu a um ti kan hngalh. Nimahsela amah cu a um ti kan hria. A kan tlanhnak kan hmu lo. Min tlanhnak kan hmu lo, min chandamnak kan hmu lo. Sihmanhsehlaw a kan tlanh ti kan theih. Nimahsela chandam kan ni ti kan in hre si hi. A thi ding si kan si kha kan i hngalh. A thi tur, sual vang a thi tur kan ni ti kan in hria. Sihmanhsehlaw Fapa Jesuh Khrih thisen in a kan tlanh caah. Nimahsela Lal Isua Krista thisen a min tlanh cu avangin. A nung ding kan si ti kan zumh. A nung tur, chatuan a nung tur kan ni ti kan in hria. Cucu zumhnak kan timi cu si. Cucu rinnak kan ti cu a ni. A pahnihnak ah. A pahnihnak chuan. Ruahchannak ti hi kan zoh hna lai. Beiseinak hope. Ruahchannak hope timi cu hmuh rih lomi thinlung feeling in siseh tiah kan duhmi saduhthah duhnak kan i ruahchanmi khi a si. Hope beiseinak kan ti cu kan la hmuh thei lo nimahsela um ngei a kan rin si kan feel theih si Kan beisei si hi a ni. Rom a ngan pariat a hme 24. Rom bung riat caang 24 ah chuan. Zeicahtiah ruahchannak in pei khamh kan si cu. Engvangin nge ti chuan rinna vangin chhandam kan ni ti kan hmu a. Sihmanhsehlaw kan i ruahchanmi cu. Nimahsela kan rinchanh a cu. Kan mit in kan hmuh ahcun. Kan mit a kan hmuh chuan. Cucu ruahchannak taktak cu a si hnga lo. Cucu rinna taktak cu an i si lo a ni. Mit in hmuh komi cu. Mit a kan hmuh cu. Aho nih dah an i ruahchan bal? Tu in nge rinchan ngai le beisei aw beisei sorry. Kan hmuhmi kha kan i ruahchan kho lo tinak si. Kan hmuh kha kan beisei thei lo tina ni. Asinain kan hmuh lomi kha. Nimahsela kan hmuh lo kha. Kan i ruahchan i. Kan beisei.